Chibai vek ula helai Mizo nula chhe lo ang reng tak mai a awm a, a chhe lo satliah a ni lova police a nih hi aw. Inchhiar chiang deuh teh ang. Ngaihsan tur dik kan hre leh ta. March ni khat 2024 zan lam dar riat leh minute 40 bawr velah House Khas Village ah zurui pakhatin Ka lam dik lo mai thei, lam ngai loh thil a nia. Pistol nen mipui a rik rap kual lai chu PC Vanlalruati kan Mizo nula Delhi Police in kut lawngin a va chhuhsak a, eheu! A huaisen in a chhuan awm tak zet a, Mizo nih a ti nuamin kan ram leh hnam min chawi mawi hle mai. Chapchar kutah kan hnam ziarang nena inlaichin a nei lo, hmel pawh tilang ngam lova zai kan inngaihsan rawn siak a, Mizo thalaite hian ngaihsan tur dik kan va hre loin kan va khawngaihthlak hlawm tak em a rawn ti a. Helai tak hi chu kei ka pawm ve lem lo a, entertainment platform leh khitiang thil tak tak platform hi chu khaikhin chi ah pawh ka ngai lo va, entertainment khawvelah chuanin ngaihsan tur hi va thlan ngawt thei ni lo va, entertainment ualah chuan ngaihsan tur hi a thlan theih loh mipui ten an thlang tlat mai a, mah indem chi pawh a ni lo, marawh chu chutiang ni lem lo khi mi professional line ang ta tak ka ti mai a, tiang chiah erawh hi chu ngaihsan tur dik hi chu kan thlang thei tho mai. Mi kah zeuh kher hi tul ka ti lem lo nih chu kan miss leh model te nen lam kan ni vek tunge i ngaihsan ber an ti a ka nu ka pa tih bak sawi tur kan hre lo heng zawng zawng hi a chhan leh vang chu ngaihsan tur dik tak hre turin ngaihtuahna kan hmang lo mai ni lovin lehkhabu tha kan chhiar ngai loh vang a ni nu leh pa te ngaihsan loh tur kan tihna a ni lova mi ram miss leh model te chu an inchhiar zau a khawvel tana thil ropui tak tak lo ti tawh tu mi ropui te chanchin an hria. Chu mite zingah chu ngaihsan bik an nei thin a ni. Keini ho ve chu kan hnam kawtpui berah hmai tuam pakhat zai hei chu ka chhiar chhunzawm tawh lo mai ang. Mimal pakhat tiang a inkah vak vak hi ka support lem lo a, ka hriat duh zawk chu ka hre tawh tho a. Helaiah hian midang fak dawn a midang hei comment ah pawh rawn sawi chiah. Midang fak dawn a midang sawi sel leh sawi chhiat tel kher hi eng nge a tul viau na. Mizo mipa te hi in enfiah deuh kan ngai, mi rel leh mi chanchin sawi peih deuh deuh hi kan tam tlat. Mipa chhul tha lo hian tam a dik deuh kimi police nu hi rawn fak mai dawn amaw ka tia ka chhuan dawn tehlul nen ka ti nge maw ti zawng a rawn tih chiam tak a ni a buaithlak hle mai a chaw a comment lamah chuanin hi an la inchhang ve viau a. A chan chu ka chhiar phat khan ngaihtuahna hrisel lo ka ti kha kha chu ngaihtuahna hrisel takin khi nu ngaihsan tum ka chhiar dawn a mahse ngaihtuahna hrisel lo zawk he nu a fakna aiin pakhat a sawi chhiatna kha a lang sak zawk tlat a ni kha tak kha a fuh lo a sawi chhiar hrim hrim a kha pawi a ni lo a mah chu he nu fak tur dik tak fak aia sawi sel kha a kap zui a khi a ziak kur thui zawk tlat a ni chuvang chuan helaiah hian thenkhatin khimi khi Chemte zawk lo ma chhuhsak chu tih kha ti a rawn ti a kha kha chu chiang zawk kan lang a hei midang comment ah pawh hian an sawi ka ring mi ngaihsan awm rawn chhawp chhuah phei thil danga inpawlh lo la hlu leh zual dawn mangin a rawn tih chiah tih kan ngaihdan a inang tlang a post tu hi tawng viau mai thei a mahse comment hi chhiar la tuna ka ngaihdan kha a ni deuh thup ang a chhan chu a zia lo tlat he nu ngaihsan awmzia hi rawn phawrh dawn maw ka ti he nu hi He nu hi a lang tawh lo reng chuai chuan hetah hetah news pangai mi hi chhiar ang hei hi a cctv footage a ni a kan hmuh ang khianin english in hei hi comment lamah khan thenkhat in chemte an tia thenkhat in silai an tia ni tak tak a mawni le tih kha comment ah a awm nual a amah chu silai ngei a ni tih kha helaiah hianin hemi news national news kan ti mai ang chu aw helaiah hianin kan han tarlang dawn a ni. Uluk deuhin lo en ta ila, English in a inziak a, amaherawh chu kan chhiar thuak thuak ang a, lawyer pakhat chu a mi pahnihin an tibuai a, eng nge aniang kut te an thlak a, chumi ni vang chuanin khami mi pahnih kut thlak tute zinga mi pakhat phei chu army naik a zinga mi ni rawn tih khi maw, chutah chuanin thil thlen dan chiang zawk helaiah hianin an rawn tarlang dawn a, lawyer hemi an tihbuai hi Karanaya Singh ka ni a. Chu chu a tibuaitute hi Ravinder Singh kum 24 leh Deepak kum 34 mi an ni a, Naik Army-a awm thin nge awm an ni ti zawk ang aw. Chu chu a ni a, an pahnih hian Agra awm an ni nghe nghe a ni. Police rawn phone tu hianin a sawi dan chuanin mi pahnih hianin ka car min rawn su a, min rawn chhuak a, min rawn kut min rawn thlak titih nghal bawk a tih kha a ni a. Chuanin kha phone call a tawn velah khan police kha hmunah an va kal nghal a. Chuanin an sawi dan chuanin ih he lawyer hi a hna atanga kal haw bang lampang kha car pakhatin a rawn overtake a rawn leh pel a tichuanin a rawn su bawk a tiang chuanin a rawn buai deuh ta nuai nuai anih chu a zawng zawng chip chiang chuan kan sawi thei awm lo ve tichuanin ah sawi tawh ang khanin khatia rawn su an rawn ti buai kha ih tlan sawn leh nghal maw tlan chhiat leh nghal an tum a amaherawh chu he lawyer hian tlan chhe mai lo khanin a lo ti ding ve deuh a ni. Chu chu a ni. Aw police motor a kha a rawn thleng ta nghal bawk a. Tichuanin mipuiin an lo hual deuh tuau tuau bawk a an ti. Mipuiin an rawn hual deuh bawk a, an zinga pakhat chuan pistol a rawn phawrh ta a, mi rawn hnaih su tih vel aniang ti khan a han inti buai vel a, cctv atanga lan dan chuan khatia an buai deuh nuai nuai lai khan police officer pakhat a rawn kal a, chu chu a pistol ken lai kha a rawn chhuhsak a tum a, amah mai ni bik lova mi pakhat mi dangte pawh khan an rawn pui ve nghal bawk a an ti a, tichuanin. Chu pistol-a chu an chhuhsak ta a, he police officer hi tu dang ni lovin PC Vanlalruati constable women constable a ni a an ti a, chutah chuanin heng mi buaina siam mi pahnih te hi case an siam chak a, Indian Penal Code section 324, 336, 27 leh 34, section 25 leh 27 a tam hle mai, section 125 tih vel te an siam chak a, chuanin police hianin pistol hi sawi tawh ang khan a chhuhsak a, a mu ah hi pathum vel a awm a ni. An ti a ni. Ka sawi dik lo maithei a, ka sawi dik loh chu min ngaidawm lam a, chu a story kal dan tlangpui chu kha ni a, chemte a ni lova ah silai zawk a ni. Hei a huaisen ka ti hle mai helai a thlalak hei hi he nu hi a ni dik tur ang ai ta ila a chhan chu ngaihtuah tau la silai kaw hmawk lampang hi an chang ve tawh em ka hre lo a, ka la chang miah lo a, mahse chu silai kaw hmawk chu si loh chemte pawh hi hlauhawm a nia hmanah. A rei deuh tawh a hostel kan awm laiin mi kan zi kan thian pakhat hi mi an rawn ti buai a ni insual pui an rawn chauh a a insual a la ni mai lo chutia mi rawn chawn a nana chuan tia amah chu an zinga pakhat han chim te hi rawn phawrh a rawn hum ta ran mai a a khawi ngam ta miah lo mai a ni kan ngam ta lo a chhan chu a hlawm lutuk kan khingpui ten chem te an hum ram chuan maw a zu rui pawh ni se a va tih pawp pawp ngam miah lo a hlawm lutuk a tak tak chuan chem te chu silo silai ngat phei chu hmeh zeuh puak nghal kha ni mai a. Silai keng lai vat ah midangin lo pui nghal tho mahse khati khan chhuhsak tumin a va ti a, an ziah dan hi chuan midang khan a rawn pui nghal bawk a an ti a. Mahrawh chu va midang pui nghal theih tura va hmachhawn a khati anga a va ti ngam kha a fak awm ka ti hle mai a. Chutih lai erawh chuanin hemi post tu erawh hi chu a zia lo ka ti hle mai. A chhan chu he nu hi chawimawi lan mai tur a nia hetiang hi ah nga tinge maw kan chin leh thin ni tih kha a ni. Comment hi kan chhiar belh nghe nghe teh ang. Enge ka ngaihdan kha midang te pawn an ngaihdan a nih ve tho ka ring tlat a ni. A zia lo em mai. Tiraw tah hian kan en ang e. Comment thenkhat hi aw post tu rilru put hmang hi ka hriat thiam puiin ka ngaihdan a ni e. Varante che gate pawh pel hlei lo lakna kan buaipui lutuk hian heng hei ngaihdan in ang tawk te chu a rawn awm ve leh tho mai. Mahni hnam ngaihsan lohna hi Mizo te zingah hian a awm khawp mai. Ngaihtuahna seng rilru ngil tak pu tan chuan a dik reng a ni a rawn ti bawk a. An mahni ngaihtuahna zawn zawnah chuan a dik kan ngaihdan pui pu tawkah hian a awm ve vek a. Amaherawh chu a tam zawk ngaihdan ni lem lo ngaihdan maksak nei deuh bik hian a awm ve. A sawi hi dik lo a ni miah lo amaherawh chu a sawi hi a hun leh a hmun lo deuh hlek a ni. A hun chiah lo mawle an ti leh tho mai thei a. Amaherawh chu he nu hi fak mai tur a ni a. Chuvang chuanin he nu fakna hi chu khat hnih thum li nga line nga a zawh vek a dang zawng chu midang sawiselna ah a rawn ti ta hei zia lo ka ti khawp mai a. Ka ti nain chu a thil sawi dik lo ni lovin he nu chawimawi tur angin a chawimawi tlat lo, chawimawi loh tur zawk a dah langsar tlat a ni. Ka chhiar pakhatah chuan chemte keng an tia tunah pistol an ti leh a hei tak hi nia ka rawn sawi tawh kha hetah National News pangaiah pistol a ni aw a mu pawh pathum a la awm an tiin ka hria. Kha kha a ni. Awle khati zawng kha tun tuma kan ngaihthlak theih chu ni ta se ka tum loh zawk topic kan khel ta chiam a, a zia lo hle mai. A post tu hi chu a inthiam loh dawn chuan lo dik chu a inti hlak hlak viau tho mai thei ni. A thusawi hi chu dik vek e, dik vek marawh chu a sawi chhuah dan a khi dik ta lo zawk a nih chu aw. He nu hi chawimawi mai tur a ni tih kha a ni kan goal berah chuan.